Episode 9 topla makhan Vincent nupa te chuan Arthur nena an thil lo ti sual thin an lo hria thiam ta ka wang khan lom thual lo soi ni kha Lilia point amano koran lun ve huna chuan a magic ni ang te chu Arthur anga Arthur lama aman tur thu te chu alo soi ve bok chu ta Arthur chuan Lilia imano ko ti nu na tura chuan ka pui the mai the che sin Eleanor nen kha local te u ka mano ko ka ti la ya ka ti thin danin ka lo ti tir chinang cheu alo ti upain experience langa lo ma se Arthur hi mitalan tak takan ni angin Lilia nu le pa te chuan Arthur thil ti tur chu an lo ring ve le chu ta Arthur chuan Lilia le Eleanor te chu in hnung chon zonga thing thit tirin muang changa borok chu hip tur le muang changa thochok le tur chuan alo ti chuan theina an nei ti chu ngai tu rang tur le an inner side kora chuan thil eng tak an mu na lo soi tur chuan han tipa rei lo te chu tianga nom nuin Eleanor chuan thil eng tak ka mu lo ti ma se abo le ngal dei ti thu chu a soi jui ngal Lilia chuan mu har to ema wangin ka mu ve don lo mi lo ti le man rei ve deuh tak chu tianga om le nuin Lilia chuan thil eng tak chu mu ve ta sin chu in thlakin chu tia Lilia in amana kor ti nun to awang chuan kitchen room a thil ain Arthur le airong bol tu then khat nen chuan an lo om khom an hlim ver ver hle chu ta Maria khan Lilia chu vatok sa thau takhi lo pe in hei vo in chu du tok in ei theyang inu ne na pok soi lawang chuan imano kori ti nu na wang khan kalom pui tak je che ni lo ti Lilia point Maria ne na chuan alo lom pui awang le ei tur alo siam saka wang chuan lom thu lo sil ve bok Lilia bok chuan Arthur ne na phur je thian ka mano kor ka tinung ve to boka eng element nge ka na yang o she ka chak to lu tuk Arthur alo ti Arthur chuan lo changin alaman mo thlak lo thu le amano kor chu a tinung ve chawa a element nei she thei tur chuan nga ve deu ngai thu chu a shil tel bok an lim em awangin Lilia bok chuan chu tiang pon ni se a tha thaw lom ti in an nui le hau dar dar chu ta mech pakhathi lo langin Ocean House Hassel te chung kwa Vincent te ina chuan kala lo tum mek sin chu in thlak la in kan soi tak Ocean House a event an man tura chuan Arthur te po an lo in pe to hle Arthur nu Elise chuan Tabitha ne na hetianga te chuan kan kal ve ngam do na mi arau pui bok si a alo ti Tabitha chuan in thlashung lo tur le hun chu nuam taka mang turin alo chang let hemi event a an ti tur ber chu Vincent an lo collection bi score sang sang te statue hlu le wang tak tak te chu lilam na hun an nei do na ni chu tiang thawin midang in an zor tur te po lilam na hian a tel ve vek thawang chu mi event chu apoi mo ema wangin veng tu tur po an than nem le Reynold kha an leader ber lo ni a twin party horn member te po in Reynold chu lo pui ve in pol lama te chuan an lo duty ve fur hlom to chu tia midang kai Khawvel Eleanor le Arthur ten an mu chuan an pa Reynold chu an ngai san thu te chu an soi ve mal mal Elise chuan chu tiang chu ama Reynold om lai nge a soi tur le alom veu tur thu chu nui suk chung chuan alo soi ve bok event chuan tran don ta special guest an nei awangin Vincent chuan in hmese tir na nei an ni chung ko hi Sapin Kingdom tunan omek na kingdom a lalte an ni an lalpa ber hi King Blaine Glader ni a ti chuan an lal no ber hi Queen Priscilla Glader ni in an fa prince le princess te hi Curtis le Catherine Glader te an ni an hming an soi nuin mi pui te chuan an lo lom em awangin Arthur po in lamel shet la tuk lo ma se mi thatak an ni chu ring ve ngal event chuan tanta chuti line Reynold le a thian te chuan ven him na khau tak chu an kalpui ve mek Vincent chuan a thil nei Blade chu lila ma sabarin hei hi craftsman ro pui le ming thang takina asiam ani a chu Blade ta chuan mana om awangin in bai huna po electricity chak tak chu a pe chuak thei ti a soi ni chu tiang te han soi zo nuin mi ho sa deuh te chuan an lo chang ngal map map 50 gold coin atang chuan an tan ngal der an chan hoilom em awangin a hlut na po asang chakhle adot le hian Vincent chuan Max amhinga soilan lo hi alo phau chuak le chu thil Arthur an a han mu chuan avoi khat mu na ni ma se a ot review anu Elise chuan Arthur ne na
so iwa en chik ve I du ami ti na zot Arthur chuan du viak ma se an lei thei don lo ti a hriat ve renga wangin a du lo thuin lo chang let chuta Arthur chuan Sylvia chu a bula om lo ti a hra chuak Lilian le Eleanor bula en po in a om lo awang chuan zong turin a kal chuak Sylvia chu lo longin thudreng ani na wang chuan a lo zimar hi ni chuta a hma a kan lo hmu Mage Royal Family ruala local kha a lo lang thut sin chuin thlak le lokin Vincent chuan a thil nei chu a lo soi fia le mek tunami hi chu Lion ereng ani a manabis ani tel thu te chu a soi mol mol lain an lal fa pa ka ti chuan apa King Blaine nena chu thil chu adu thuin a lo hril King Blaine po in engma soi set lo chuan 1000 gold coin a lo tinghal pang tu man an chu pui thei lo na ti ani ti chuan an langhal Arthur chu lo lang le in Sylvia chu lo zong kwal mek in hnuai lama tanga Sylvia thoma hriat chuan zong turin chu milam pan chuan a tlan phei ngal Sylvia hmu chuan mi pakhathi hmutel chu pa chu Royal Family ruala local ani ti chu a hra thei ngal Arthur chuan boina engma sema du lo awangin chu mai chinina chuan Sylvia chu abula kaltir tu le ama hi chu lilamna atel ve lo thu chu Arthur chuan a soipa chu mai bok chuan Sylvia kha en ko la lo du na sa hi ni chuti Arthur an ani lam lo ti han soi chuan athina rem hle ti luina a Sylvia lak sak chu tum hial chu mai chuan a fire magic ability mang hian Arthur chu lo bai ngal ma se Arthur chuan boina siama du lo awangin ngoi rang hian lo om top Mage bok chuan last offer ka piang che Arthur I lo she lo mai theya ke hi Sapin Kingdom Royal Family Mage rin takani a lal tu manga Sylvia kha lak sakeri du nge tuna hian all sam takin min pe mai jok don lo ti le ma se Arthur chuan engatan mangai du lowin ngoi renga kalsan mak chu lo tum chuta chu Mage bok chuan ka thil soi te kha engatan mai ngai lo ni mo I chung te hian I thil ti sual awang hian tuarta seng tin ngei tiang a lo ti le tu thu zat chu Arthur ngai dan chu ni to lo eng moi soya I thil soi ka soinon turin ka du chen ni thinrim zat hian a lo ti chuan mana biswil chu lo mangta amit te chu dragon biswil awang chuan a lo pol vek amma top chu rap om tak hin ni top chuta dar thlang te chu aki ngal chum chum chu tiang thil te chu Arson House vela po a lo thleng vek hi ni King Blaine chuan chu thil chu tu ti nge ni ti pa in ati tu zong chuak tur chuan security te chu han ti pa Arthur te lam chu lo rong le in chu tianga Arthur a om chu pa mai chin an hmu chuan a hlau kher mai ma se Arthur chu engma ti lo chu thlang le zokin akal le ta dai a thil ti kha an lo shet ve ve ka wang le an ni ven ti boy awangin Arthur chuan lal ni na ngai dam lo dil King Blaine chuan thataka ro re du awangin lal in lama chuan akal pui hlom King Blaine chuan Reynolds ne na zan ina thil thleng chu ka du lo khop mai event ro pui tak kan nei don mo ti na kala ya tiang thil thleng kha kalom lo tak zet ani chu wangin thiam lo na nei tam lu tuk lo ma la Reynolds security leader ini angin dan angin ro ka rel sak don che ni lo ti Reynolds po in za tak khian a ro rel na chu apom vek tur thu le thil thleng awang chuan ngai dam lo dil ve bok chuta na china kan hu Mage bok ka lo lang le aming hi tarlan ni to in aming chu Sebastian ani King Blaine ne na chuan kalal pa I ro rel na chu tha ka thi vial rolin thil pakhat ka lo shil thei chengem Reynolds thian thiam lo na anei em in ka shalawa biswil kha Arthur atanga lo chok ani a om je chu Arthur khan biswil kha hmang lo ta se chuan heng boina te hi a thleng lawang a lo ti soi chun zomin kalalpa ka ngai dana chuan hi mi ti chung ko hi chu azalen la ka du ani ma se thil pakhat ka phut ve chu Arthur mana bis dragon no te Sylvia tian kau hi min lak sakla ka du ani an sual wang po ni lowin zan ina thil thleng wang shrim khan a lo ti le chuta King Blaine chuan lo soi ve la in la shalo mai theya kan mai chuan vortak Sebastian ani a voi tam tak keile ka chung ko te hi kong engke ma min veng him thin ani ma se thil du zong emo phu zong voi khat ma soi ngai lawa a voi khat nan a thil du zong min shil veya ti lo thling sak nge ka du ani thadewin ka so tang che Arthur min pe thei ngem I dragon no te Sylvia kha ti na zot
Arthur chuan lo changin ka soi fia thei lo ti ma sen din huna chet ema wangin anu eli chuan ngoi turin alo khap ngal vat Reynold chu lo tang ve le in chu tiang chu ti sak lo sham tur le Sylvia chu ama Arthur tan chuan chen thatak ani awangin lak sak lo sham tur chu na lo ngen chuan King Blaine idu apiang chu ka chunga hian ni ti don ania ka fa pa hian thiam lo na anei lo we alo ti ve le ma se King Blaine chuan Reynold ta thil soi chu alo ngai thadu chuang lo Arthur hne na bok chuan min pe don em tin zot le Arthur chuan lo changin King Blaine ka za viau chia ma se hei chu ka ti thei lo ni Sylvia hi ka tan chuan thian tha le kong engkima min pui thin tu ni a ka pengo thei lo chen ni lo ti ve le chu tia King Blaine a alo hne la wang chuan guard te pon thinarim le chu ta King Blaine bok chuan guard te chu thinrim lo tura lo shin ngal vatin Arthur hne na bok chuan ani Arthur offer thajok siam sak le ang che Sylvia kha min pe la ti chuan gold coin idu anga tam ka pe don chen nia alo ti le Arthur chuan adu lo thui na lo chang le ngal vat voi ni lai lal thu meu lo nol to awang chuan an thina rim tlang hlom le King Blaine bok chuan a voi thum nan ka zot liang che Arthur Sylvia kha min pe don em tin zot le Arthur chuan lo changin King Blaine ka chan na dik tak lo shil veng che pu tura lo ngai lo la thil lo ti sual ta la lian tham lo lutuk emo thi te po lo om lo ta se lal ni na tang meu chuan ngai da mi phu don lo mi chu tiang zelin i thil ti sual awangin i chung ka ti chevek emo in nei hlu tak tak lak sak tum ta che sela in tin ngei omang en tin an ifa te kha lak sak tum ta se e ril ru chu nangot lo mo ifa te ang thau khan ka tan chuan Sylvia lu ve em ema mi ngai dam la ka du ani ka soi om je po i she thiam nge ka bai se han ti pa lalfa te en tin na atel khera wang chuan guard te point sum thei to lowin na pang Arthur chu guard pani chuan an lo be ngal ma se chung mi pani chu Arthur tan chuan enga tan ma lo ni lo voi khat ve bak an nek lo an leng hal lop chu ta mage Sebastian bokha lo tong ve le in Arthur engpo thling ro se Sylvia kha ila ka tang kala sang don tho engpo thling don se han ti pa a fire magic ability mang chuan Arthur chu lo be ve le ngal Arthur po ein sum theina zota ama a Sylvia lo ti ang che time chu control in chu da midang te chu eng ma thleng lo ang hian an tang vek ama Arthur le Sebastian te chau chu pa ngai na num chu tianga an om ta mai chu Sebastian chu na sha thiam lo le enge thleng ta enge ti ti in Arthur chu zot ngal vat Arthur chu lo changin makti khan lo om top ro i chunga hian ka du du ka ti thei ma se thil pakhat chau ka ti ang ti pa in a ke chu a ti lia sak ve mak Sebastian po na ti in a aw na sa to min san ru han ti chul Arthur bok chuan awro i du to kan awro ma se tu mai ni se don chuang lo thil pakha sil tur che ka nei ya ngun da win lo ngai thlang che thi i du lo ni chuan hemi zo hian lal hne na thil thleng kha sil vekang che ka ti sual ni lo sia le khatiang bisul kam han na chan po kha sil vekang che ani lo chuan tu nai om na hian dam chung ni om to ang siamo ti asoi zo nuin a time control chu ti top ta Arthur chu ni kho selawin atung hal top ole tunrum episode tura chuan tiang zong ni phot se khong in like subscribe comment share lama te khan chan min lak pui ula next video hi kan chang le vek don nia